Football titi part 763 na ngaithla ve leh dawn ta ila. Tun hnaia AFCON champion chungchang thubuai CAF in Senegal champion hlih saka Morocco zawk an champion tir chungchang chuan boruak a nei zui zel lo thei lova, a kha tawkin keini pawhin kan sawi lang ve ta zel bawk a. Tun tumah pawh hian Senegal goalkeeper Edouard Mendy thusawi hi sawi hmasakah kan nei ve leh dawn a ni. Chelsea goalkeeper thin Senegal goalkeeper rinrawl ni mek Mendy hian sawiin, Ka ngaihtuah hian vanduai thlak ka ti a, vawiinah hian African football hian Euro leh Copa America te angin zah a kai ve thei lova, a chhan chu governing body chak tak kan inelna a nihna tur ang taka khai thei kan nei ve tlat lo, a ti a ni. A dik hmel viau mai a, Africa-a football-a thuneitu sang ber CAF hi an nawi leh khut thin a, tun tuma Senegal champion an hlih sak ringawt dan pawh nawi nek nek tak an ni. Video hmasa lamah kan sawifiah tawh kha. A hun laia engmah ti si lovin thla hial an hmang ral hman a, khawvel nuih rawn an hlawh phahna thutlukna mak leh awm ang lo tak mai an siam leh ta rup bawk si a. An thutlukna hi court sang ber CAS in a pawmpui chuan an kaltlangpui ang a, CAS hian an pawmpui loh chuan Senegal champion hlih sak an tumnaah hian CAF hi an hlawhtling thei dawn lo a ni. A chhan chu CAS kan tih Court of Arbitration for Sport aia court sang zawk a awm lo a ni. Edouard Mendy sawi ang deuh hian African football hi chuan mumal taka khai theitu governing body an mamawhna a sang hle. Chelsea leh Manchester United striker thin Romelu Lukaku hi tuna a khelhna club Napoli-ah training turin a inlan lo va, hei vang hian club hotuten a chungchang an ngaihtuah dawn a, an hrem mai thei. Kum 32 mi Lukaku hian tun season-ah hamstring hliam avangin match eng emaw zat a khel thei lo va, inelna hrang hrangah Napoli tan hian match sarih chauh a la khel a, eng inelnaah mah bul a la tan lo bawk. Tun season-a club tan minute 64 chauh la inkhel Lukaku hian tun season-ah hliam bakah a tana na vawng vawng tawngin September thla khan a pa a chan a, kha khan a nghawngna hle ni tein an sawi. Amah hian tun season hi a thil tawn te avangin chona a ni lehzual tih a lo sawi tawh bawk. Napoli hian thutlukna an siam dan a zirin Lukaku nena an kar hi tha lo zual thei pawh a ni a, Lukaku hi tun international break lai pawh khan ram tana inlan duh lo, fitness lama hma sawn a duh avanga inhnuk dawk a ni a. Hetiang karah hian Napoli hian training nei tura an koh zingah a tel a, mahse a inlan tak lovah chuan a chungchang hi ngaihtuah ngai a ni ta a ni. England tan Manchester City player pawimawh Phil Foden hi beisei phak lo thin zinga mi a ni a, chu chu England-in Thomas Tuchel an rawih hnuah pawh a danglam ta chuang lo va, Foden hi tun hnaiah Thomas Tuchel hian tlar hma lam a tih chak zual theih dan tur nia a hriat angin a chhawr a, mahse beisei a phak lo tluan thak. German manager tuna England kaihruaitu Thomas Tuchel hian Foden chungchang hi sawi zuiin Phil Foden hi training camp-ah chuan a tha tak zet a, mahse khelmualah a that zia lantir thei lovin a talbuai leh tlat thin. Ani hi World Cup-ah kan hruai ngei ang tih tiam theih a ni lo, a ti a. Chuvangin Phil Foden hi kumin World Cup-ah kan hmu lo mai thei. England tan beisei a phak hleih theih si loh chuan team kaihruaitu tan pawh thlauhthlak mai ti awlsam zualtu a ni lo thei dawn lo va, club lamah lo che tha ta pawh ni sela ram tan a nih tawh avangin Thomas Tuchel tan pawh hming lian che tha hlei thei si lo hi World Cup-ah hruai ve tur nge hruai ve loh tur tia thutlukna siam a harsa hle in a rinawm a ni. Barcelona player tangkai Fermin Lopez hian duhtu a nei nual a, European club lian te leh Saudi club ten an hel thu te pawh kan sawi thin kha. Mahse amah hian chhuah tumna a nei lem lo niin a lang a, tun hnaiah ti hian sawiin Saudi Arabia-ah hian Euro maktaduai 50 hlawh tura sawmna dawng pawh ni ila Saudi Arabia hi ka pan lovang. Barcelona hi ka engkim a ni a, he hmuna awm ka tan a hlut zia hi ka suang tuah thin a ni, sumin a lei thei loh thil hlu bik a ni, a ti. Fermin Lopez hi Barcelona-ah kan hmuh chhunzawm zel hmel. Barcelona player vek Robert Lewandowski erawh a hma lam hun a chiang lo va, an ram Poland FIFA World Cup khel tura a inpet tlinpui zawh loh hnuin ka hma lam hun chungchangah thutlukna siam turin inngaihtuahna hun ka mamawh a ni, a ti a. Lewandowski hian Barca a chhuahsan dawn em a chiang lo va, Poland tan inlan tawh lo turin international football a chawlhsan dawn em a la hriat loh bawk. Thutlukna lian tham pahnih a siam a ngai dawn a ni. Barca ah season kal mek daih chauh contract a nei a, a la ziah belh lo. Barca hian kum khat dang atan pawh seipui tumin an dawr a, mahse a hlawh tihhniam sak an tum. A hmaa a hlawh zat pek an inhuam lo va, hei hi Lewandowski tan hian thutlukna siam ti harsatu a ni lo thei lo. Tunah kum 37 mi a ni ve tawh a, Poland tan European Championship vawi khat tal khel leh hram a ti a nih loh chuan FIFA World Cup khelh a beisei leh thei hmasak ber tur chu kum 2030 ah daih a ni tawh dawn a, chutah chuan kum 41 mi a ni tawh dawn. Chuvangin Lewandowski hi thutlukna siam awlsam si lova thutlukna siam thar ngai dinhmunah a ding mek a ni ber e. FIFA World Cup khelh hun a hnai zel a, chuvangin World Cup kaihhnawih thil hi kan sawi ve leh thin te pawh a tul zel dawn a, tun tumah pawh hian chu lam chu zep lawk ang. France hian player duhthlan tur an neih that zia te chu kan hre hlawm ang a, remchangah kan la luh chilh turah pawh ngai ta ila, player an neih that hi chu thuhran. France hian kumin World Cup-ah hian head coach lam pawh an thawh tam dawn hle. Kumina World Cup khel tur ram 48 zingah ram parukin France coach an ruai mek a, France national team hian Didier Deschamps an ruai a, ani hi France mi a ni. Rudi Garcia pawh hi France a ni a, ani hi Belgium in an ruai mek a. DR Congo pawhin France coach Sebastien Desabre an ruai a, Tunisia pawhin France coach vek Sabri Lamouchi an ruai a. France coach dang Herve Renard hian Saudi Arabia a kaihruai mek bawk a, Haiti kaihruaitu Sebastien Migne pawh hi France mi a ni. Kumin World Cup-ah hian France mi leh sa player mai bakah head coach te kan hmu nual dawn a ni. UK-a football club zinga mi Wrexham hi kum 2020 hnu lama hma sawn nasa ber te zinga mi an ni a, hma an sawn chak em avanga ngaihven hlawh zual ta pawh an ni. An ni chungchang hi mumal deuh hlekin, tlem a thui ve deuh hlekin um zui ta lawk ila. Wrexham hi kum 2021 khan February thlaah Hollywood star Ryan Reynolds te Rob McElhenney ten an lei fel a, khami atang khan tun thlengin Hollywood star pahnih ho na hnuaiah an awm zui ta zel. Hollywood star pahnihin an lei hnu hian hma an sawn chak nghal hle a, an thang nghal zawt zawt a ni ber mai. Kum 2021 February thlaah an inlei fel a, tichuan 2021-22 season National League-ah table-ah pahnihna niin a hmawr an bawk a, promotion hmu nghal thei turin playoff an inhlangkai. Mahse an van duai a, playoff-ah an beisei ang result an sual chhuak zo lo a ni. Tichuan 2022-23 season-ah National League bawk an khel leh a, mahse an che tha ta hle. Champion-in direct-in league sang zawk an inhlangkai ta a ni. National League hi English Premier League hnuai Championship, chumi hnuai leh a League One, chumi hnuai leh chhawng League Two hnuai chiah inelna a ni a. Division anga sawi chuan Premier League hi First Division ni ta sela, National League hi chu Fifth Division ang a ni tihna a nih chu. Chutah chuan 2022-23 season-ah champion-in an chung chiah Division League Two khel turin promotion an hmu ta a ni. Tichuan 2023-24 season-ah League Two khelin an debut season an hmang ta a, mahse an season khatna hian an ngam pa hle. Table-ah pahnihna a hmawr bawkin direct promotion an hmu nghal a, Division sang zawk League One khel turin an inpet tling a ni. Tichuan 2024-25 season-ah League One an khel ta a, hetah pawh hian an zia an thup chuang lo. Ngam pa taka khel lehin table-ah pahnihna bawk a hmawr an bawk nghal a, direct promotion an hmu leh nghal. Division sang zawk Championship Division khel turin an inpet tling a ni. Hei vang hian tun season-ah Championship an khel ta a, tuna an khel tawh chinah match 34 atangin point 63 an nei a, an chunga awm Southampton nen an point nei a inzat. Championship hi English Premier League hnuai chiah division a ni a, hetah hian table-a pakhatna leh pahnihna a a hmawr bawk ten season tharah English Premier League khel turin direct promotion an hmu dawn a, table-ah pathumna atanga parukna a a hmawr bawk ten playoff khelin chuta champion team chuan season tharah English Premier League an khel dawn bawk a ni. Wales club thang duang Hollywood star ngei em em mai hian tunah English Premier League khelh phak beiseina sang tak an nei mek a. League kal mek match sarih khelh hma bak lo awmah hian direct promotion hmu thei hniam zawk pahnihna hi point riat chawa phak lovin playoff spot phei chu goal difference awang chawin an kai phak ri lo a ni a. An than tha tak hi ti that chhunzawm zel thei in beiseina an nei zui ta zel a ni. Wrexham hi United Kingdom-a football club pakhat an ni a. UK-ah pawh Wales ram club an ni. Mahse anni ho hian English football an khel thin a, Swansea City FC te pawh kha Wales club an ni a, mahse English football competition an khel a ni. Wrexham pawh hian English football an khel avangin hetiang an sul hnu a ni ta bawk nen English football chanchinah a zawna season thum chhung division sang zawk inhlangkai zat zat season thum chhung a zawn zata promotion hmu thei awm chhun an ni a. Tun season-ah Championship-ah an debut season an khel mek a, promotion an hmuh leh ngat phei chuan an sul hnu hi khum a har zual dawn a ni. Hun lo kal zel turah pawh khumtu an awm tawh lo mai ang a tih theih khawp record ropui bik zingah rin luh tlak a ni hial ang. Wrexham hian hma an sawn bawk a, hlawkna pawhin a bawh nasa zual a, a hmaa season khata dollar maktaduai khat point pakua vel la lut thin kha tunah chuan dollar maktaduai 43 point pakua vel an la lut ta der mai a, an sum lak luh punna hi sang tak a ni. Mahse, dollar maktaduai 33 vel an hloh thung a, an sum hloh a tam em em chhan chu eng dang a ni lova, risk sang tak la a, an sum lak luh aia an hman a tam zawk vang te, player te ah investment sang tak an kalpui vang te, hmun leh hma bungrua thlenga an thuam that nasat vang te a ni a, an sum lak luh ah hian a tam zawk, 158 vel lawih hi UK pawn atanga an lak luh, USA atanga an lak luh te a ni deuh ber a ni. He club Wrexham hian ngaihven a hlawh chhunzawm zel dawn ni pawhin a lang ta zel a, English Premier League an inpet kai vaih phei chuan an chungchang hi nasa zawkin a langsar thar ngei ang. Patrice Evra, Manchester United legend zinga mi hian Mikel Arteta kaihhruai Arsenal chungchang hi ti hian a sawi a. Arsenal hian football tha tak an khel tawh thin a, mahse engmah an hlawhchhuahpui lo. Kei chuan, football tha tak an khel lo a nih pawhin a pawi ka tihpui reng reng lo va, hun an khawhral nasa a nih pawhin an lo phakar hle a nih pawhin ka pawisa vak lo va, a chhan chu anni hian Premier League no mawi hi eng anga insenso ngai nasa pawh ni sela, chawi ngei an mamawh a ni. Mikel Arteta hi he hmunah hian mi zawng zawng tilawm tura awm a ni lova, hlawhtling tur zawkin ni a awm ni. Chu chu set piece hmang pawhin ti hlawhtling mai rawh se. A chang chuan club-ah hian no mawi lian tham chawi thin nihna DNA hi a tuh a tuh a ngai thin, a ti a ni. Patrice Evra hi chuan a mawi leh nalh zahawm lam aiin Eng trick pawh hmang mah sela a tawpah champion no mawi chawia an hlawhtlin chuan a tawk viauin a hria a ni ber a, tun hnaia mi tam takin Arteta leh a naute an selna ah Patrice Evra hi chuan sel tul a ti ve tlat lo a ni. Cristiano Ronaldo hi hliam a nei avanga kar li vel lai a inkhelh thei lo hnuin a khelhna club Al Nassr training naah hmuh tur a awm ve leh ta a, Portugal captain hian an ram tan pawh feh chhuak lova hliam enkawla hun a hman hnuah tunah hian inkhel leh theiin a dam fel tawh nia tarlan a ni. Team training pawh a pangaiin full training pangai a zawm thlap tawh a, a tihrawlna a dam tawh e. Chuvangin he Portuguese player ropui hian hmabak a neih, a ropuina belhchhah thei thil chinfel tur a neih te hi engtin nge a chinfel dawn hriat a chak awm thar leh ta a. Club level-ah a khelhna Al Nassr hian league table-ah hma an hruai mek a, point thumin anmahni hnaih bertu aiin an sang zawk. Khelh hma bak match riat theuh an la nei a, Al Nassr hian hma an hruai tlang dawn nge, an champion lo leh chiah chiah dawn, chin felin a awm dawn a ni. Ronaldo a inkhelh theih loh laiin a thianten Ronaldo hi kepin league champion beisei an nihna an chhinung zel a, hma an hruai chhunzawm ta hial a, Hetia Ronaldo a dam leh tak bawk avang hian an tan a tha lama belhna a tling awm e. Al Nassr hian naktuk zan dar 11 leh chanveah Al Nassma an mikhual dawn a, an hma bakah hian an elpui lian pathum, Al Ahly, Al Qadsiah leh Al Hilal te an la hmachhawn dawn bawk. Ronaldo a dam hnuah hma hruai zela an champion a nih ngat chuan champion no mawi ang zawngin Ronaldo Saudi Arabia-ah a hlawhtling ta e kan ti thei tawh dawn a. Mahse, Ronaldo a dam te te a, an champion zo leh si lo a nih vaih chuan Ronaldo Saudi Arabia-ah a hlawhchham tih thuin a zui nasa zual ngeiin a rinawm a ni. Club lamah hian Ronaldo tantute tana tan tina zual thei chu Ronaldo nena khaikhin ber Messi hian Inter Miami a hlawhtlinpui lutuk hi a ni a, Ronaldo hi Saudi Arabia-ah hian a hlawhtlin ve ngei ngei a ngai tia sawi te pawh an awm thin a nih kha. Club lam hi chu eng pawh ni sela ram lama FIFA World Cup kum ina khelh tur hi a thlir ber a ni a, a khelh hun a hnai zel bawk. Ronaldo hian kum 41 mi ni chungin kum ina World Cup no mawi a chawi thei ang em? Chu chu tun atanga thlali chhungin kan hre dawn a, kan hmu dawn bawk. Cristiano Ronaldo hi a dam tawh a, mahse a hma bak hi hlawhtlinna in a khar thei angem? Chu chu kan hmu thuai dawn a ni. English Premier League club Chelsea chuan Premier League chanchina season khata pre-tax-a sum hloh tam ber record thar an siam a, a hmaa record Manchester City in kum 2011 a pound maktaduai 97.5 zet an hloh kha Chelsea hian khumin 2024-25 season-ah pound maktaduai 262 te meuh an hloh a ni. Chelsea hian sum lak luh hrim hrimah an club chanchina season khata sum an lak luh tam ber dawttu an tlin niin an tarlang a, pound maktaduai 490.9 an la lut tling. 2024-25 season-ah khan UEFA Europa Conference League-ah an champion a, FIFA Club World Cup no mawi an chawi bawk a, Premier League-ah palina a hmawr an bawk bawk. An chet thatna khan sum lak luh lamah nasa taka ti hmasawnin an hlawkna a inbelh chhah tam phah hle. Tuna club neitu Blue Coat hnuaiah Chelsea hian kum 2022 khan hun an hmang tan a, sum erawh an hmang tam fal hle. Pound billion khat chuang player lei nan an hmang tling daih tawh a, player an lak luh danah pawh naupang lam talent nei tha tak tak kum tam tak daih contract ziahpui ang zawngin an kalpui nasa a, talent nei tha tak taka ngaihte an thur chat chat a, chung chu kum riat chuang daih te contract ziahpuiin thenkhat chu man tam zawk ten an hral leh tawh bawk a, neitu thar hnuaiah an kalphung a danglam deuh dawr, sum pawh an chelek nasa a, mahse khelmualah an nghet tawk rih lo thung a ni. Tuna record an siam tharna tax pek hmaa sum hloh tam ber record an siamnaah hian a sang zual sawm te sawi ta lawk ila, Premier League chanchina sum hloh tam zual te chu hloh tam ber hi kan sawi zawh tak ang khan Chelsea niin anni hian pound maktaduai 262.4 an hloh a, pahnihna hi Manchester City 2011 season kha niin pound maktaduai 97.5 an hloh a, pathumna hi 2021 Chelsea niin palina pawh 2023 Chelsea an ni a, pangana Manchester United langin 2022 kum Manchester United khan pound maktaduai 49.6 an hloh a ni. Parukna hian 2005 Chelsea khan langa, pasarihna hi 2020 kum Everton kha niin pariatna 2006 Manchester United an ni a, pakuana 2024 Manchester United niin sawmna Arsenal an langa, 2021 khan Arsenal in pound maktaduai 27.2 an hloh a ni. Tax pek hmaa sum hloh tam ber an nih piah lama Chelsea hi thla 12 kalta chhunga Premier League club zinga footballer te agent hnena sum pe tam ber an ni bawk a, thla 12 kalta chhung khan Premier League club ten pound maktaduai 160 vel zet agent te hnena an pe a, heta tanga za a 13 hi Chelsea ina an pek a ni. Agent hnena sum pek tam lama Chelsea hi sum hmang tam ber a zona an ni voi thumna ani nge nge a, London club sum ren lo zet hian player min kawnga an hlawhtlin theihna turin agent te ah sum an seng tam hre lo tih a lang chiang hle. Agent te fee a sum an hman dan season hmasa leh season kal mek BBC na a tarlan hi sawi chhunzawm ta lawk ila, hetah hian club langsar bik chauh hi kan sawi dawn a, thlalakah hian Premier League team 20 te sum hman dan erawh a vaiin a lang kim vek tih kan hre dawn nia. Arsenal hian season hmasa khan agent fee a pound maktaduai 22 an seng tling a, tun season ah pound maktaduai 32 an seng tling a, sum an sen a tam zualna hi pound maktaduai kua a tling a ni. Chelsea hian season hmasa khan pound maktaduai 60 vel an seng a, tun season ah pound maktaduai 65 an seng tling a, pound maktaduai 4.7 in an sum sen hi a pung a ni. Liverpool hian season hmasa khan pound maktaduai 20 an seng tling a, tun season ah pound maktaduai 13 seng tlingin sum an sen a punna hi pound maktaduai 13 a kai a. Manchester City hian season hmasa khan agent fee ah pound maktaduai 52 seng tlingin tun season ah erawh an seng tlem ta deuha, pound maktaduai 37.3 an seng a, an sum sen a tlemna hi pound maktaduai 14 a kai a ni. Manchester United hian tun season ah pound maktaduai 31.7 sengin an sum sen a tlem zawkna hi pound maktaduai 1.2 vel a ni. Tottenham hian season hmasa khan agent fee ah pound maktaduai 18 an seng tling a, tun season ah pound maktaduai 21 an seng tling thung a, an sum sen a punna hi pound maktaduai 2.9 niin pound maktaduai 3 dawnin an sum sen hi a pung a ni. Kan topic hnuhnung ber atan BBC na transfer thuleng a tarlan te hi sawi chhunzawm ta ila. Hetah hian Talksport in tarlangin English player John Stones kum 31 mi hi a khel mekna Manchester City ah hian a cham zel dawn em tih a chiang ta lova. City hian contract thar zia pui tumin an la dawr lova ni. Kum 31 mi hi a club hlui Everton in lak luh tumin an beisei niin thu a thang mek a. Merseyside club ah hian a kir hreh lo tura ngaih a ni. Team Talk in tarlangin Sandro Tonali chuan Real Madrid a pan hreh lova kum 25 mi hi European club lian engemaw zatin an beisei a. A khel mekna Newcastle hian chel an tum hle thung. Manchester City leh Arsenal te pawhin lak luh an tum a. Mahse tunah hian Tonali agent leh Real Madrid te an indawr mek niin tarlan a ni. The Sun in tarlangin Barcelona chuan kum 31 mi Manchester City midfielder Portuguese Bernardo Silva hi free transfer in nipui transfer kawngka hawn huna lak luh an tum dawn a. An ni hi Silva lak luh tuma beiseitu zinga Silva hnaih ber tu niin sawi an ni. Florian Plettenberg an a tarlan danin Arsenal chuan kum 11 mi Leverkusen player pawimawh Cameroon forward Christian Kofane hi lak luh an tum a. German club hian a man atan pound maktaduai 60 vel an phut thung. Spanish chanchinbu ten tarlangin Barcelona chuan loan-a an haw mek Marcus Rashford hi loan-a an hawna an inremna a a ngeta an lei theihna pound maktaduai 26 in an lei nghet duh ni chuan an lei thei ang tia United nen thu an thlun kha thlaliam ta March thla thleng daih chauh kha ania. Chuwangin a ngeta lei theihna tura thu an thlun kha tunah hian a nung tawh lo niin a tarlang a ni. Chuwang chuan Barca hian Manchester United ina an chhiarna ang zatin Marcus Rashford hi lei an inhuam a tul dawn a. United hian an phut san viau chuan Barca hian duma sela an lei ngam a rinawm lo a ni. Spanish chanchinbu ten tarlangin Manchester City, Liverpool leh Chelsea te chuan kum 27 mi Barca France defender Jules Koundé hi lak luh an tum. Team Talk in tarlangin Inter Milan right back kum 21 mi Denzel Dumfries hi club lian tak takin an hel mek a. Tunah hian Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Tottenham leh Newcastle te nen pawh sawi zawm an ni. Record in a tarlan danin Manchester United chuan kum 23 mi Benfica leh Sweden defender pawimawh Samuel Dahl hi lak luh an tum. Italian chanchinbu ten tarlangin Roberto De Zerbi chuan Juventus atangin Italian midfielder kum 28 mi Manuel Locatelli hi Tottenham ah seng luh a duh a. Nipui huna midfield thuam chak a tumna Locatelli hi lak luh tum hmasaka a nei dawn a ni. Sports boom in tarlangin Manchester United leh Liverpool te chuan kum 11 mi Ivory Coast leh RB Leipzig forward thang duang Yan Diomande hi lak luh tumin an hel chhun zawm zel. Ole, khati chin kha tun tuma kan topic kan sawi zau theihna chu ni leh phawt rawh se.